Nitin chaw ngaithlatute chibai ule. Vawiina kan thupui atan chuan eng lo awm rawh se tih a ni dawn a ni. Genesis bungkhat chang thum Pathianin eng lo awm rawh se a ti a. Ka fanu te zual lai khan eng pawh hmu sela an hming sawiin ka hrilhfiah zel thin a, a hma a chhuak chu eng pawh ni sela enge a ni tih ka hriat tir zel thin a, a chang chuan ka han deh tir bawk a, hria se, hriatthiamna nei se tih hi ka duh ber a nia. Chutiang chuan khawvel leh a nihna a awmzia hriat tir hi ka tum hle a ni. Chutih lai chuan ka pasal nena kan fanu laka kan beisei leh nghahhlel em em chu a nu tih emaw a pa tih emaw A khawi emaw zawk zawk chu a ka atanga kan thu hriat hmasa leh awmze nei hmasa a ni ang tih hi a ni a. Mahse a ni hauh lo. A hmui a phun a phun a, a riat nawk nawk a. Eng chungchang ka lo hrilh tawh thin nge chu fiah lo leh ngaihruat thiam theih tho tur si hian a ngaihtuahna awm chu a rawn sawi chhuak hlawl mai. Eng tih a ni a thumal sawi rik hmasak ber kha. Eng tih hi Pathian pawhin a kan tana a thumal lam rik hmasak ber a ni awm e. Lei hi a chhia a, a ruak ngawt a ni a, tui thuk tak chung te chu a thim mup a, Pathian thlarau chuan tui chung te chu a awp reng a, tin Pathianin, Eng lo awm rawh se, a ti a, tichuan eng a lo awm ta mai a, Genesis bungkhat chang hnih tanga chang thumah kan hmu. Eng hi thil siam bul tan nan Pathianin a hman a ni. Isua pawh khan eng a nih thu sawiin, Kei khawvel entu ka ni, tiin Tu pawh mi zui chu thimah a leng tawp lo vang a, nunna eng a nei zawk ang, a ti a ni. A tira thil siam hna a thawh laia Pathian aw ka chhuak hmasa ber chu eng tih hi a ni a, eng lo awm tur thu sawi a ni. A hnathawhna tur atana eng mamawh hrim hrim chu a ni lo, eng chu keimahni thil siamte tan zawk hian a ni. Eng chuan siamtu chu min hriattir thei a, a kut chhuak din rengah te hian Pathian kut chu hmuh theihin a pho chhuak bawk. Tha leh sual min hriattir a, he khawvel zau tak mai leh kawng zawh sen lova khat bo mai awlsam em em na hmunah hian zui tur dik Isua zui thei turin eng chuan min tanpui thin bawk a ni. Ngaihtuah zui atan tunah khan i nun eng laiah tak khan nge Pathian hnena ta eng chu i mamawh le? I hun liam tawh te han thlir kir la, eng chuan engtiang takin nge a lo tanpui tawh thin che? I lo tawngtai ang. Isu, kan tana eng duhawm ber i nih avangin ka lawm e. Nitina ka kawng hruaitu i ni a, nangmah chauhin min hruai zel ang che. Amen.